ma biak a thon thu da khom channel lo thlir thin tu te in zawa in chibai le vek ule PIALRAL KAWNGKHAR PASALTHA TAITEA bung somruk le pangana ziak tu RT Hauzel thangzai te unau ram lamakal le ngam talo in lama an puan bu vonga omle ta zok chu tu thuan bar kham hlota chuan an hlau ang nge in zachu achu aron lang zui le ngal zata in chunga ron lupa chuan TAITEA han soi chia in dot la chu aphua bel na sa hle maya achan china hria thau ulo po chu dotin apu kwal na sa khera mai khapa kha an soi dan chuan a mela lo thapuak bok ne mei chelaka a hlei hle ni in an soya nula mai ba ka minu nen lam a matiam mi mai an ti chumo nau pangte e ti lo chuan son po pathum ngot a thak to e an ti le zel veine midang ho soi dana tak phei chuan anei tu zong an lawan duai hle don ani hi an tiru sup mai nia mole tin anui huk renga thangzai puan ta na bula han thut pa chuan zoi sup mai hian tite in nei to mayang min nei zong in nuam satakin kasia mangche thile darla kan nga in thuam po i nei thadon te ania lo lama po i fe ka phal don haulo nui vur chung chuan a hantia thangzai chuan oi chu tiang soi thei po ala ni lo ve thuam chom tur la engma po kala nei si lo chu ba ka kumbi reng ala nau bok ne mi ina om tur chuan kala thiam don hek lo ti kam thave in za chu a chuan khai chung te zong lungai reng su thuam choma ngai reng lafania keiman ka ngai tu avek don alom i thuam chom kha ka du ani hleinem nangma kha lom ka du chu ni tin thangzai chu a thut nai sur renga thangzai le dar choi chu in melin an ke dun sak reng mai ni chu ta thangzai chuan chu po ni lo ka pa hian alarem ti lo hrim nang te zongin kan khua mai ba ka khodanga po ni sela i du zonga piang i nei theyang chu ke ai mel tha te zong an tam lu tuk tlatalom a han ti vele a za chu a chuan ani nge yang chu zong kan khonula a po kanu pui ni cha ka phi ruai reng hi an tamasin ma se ka du lo to pani mai nang hi ani ka du ber chu ni a han ti le sura dar choi la chuan za chu athu soi chu alo hre phave vek bok ne angein a mel te chu aten ngoi maya ma se han ti vak ngai na a hre bik chuang si lo lelam hoi chung chuan a then vak ringot mai ni chu ta thangzai vek chuan ngoi te lalfa nu mel thatok ila nei don ya keini zong kan pa che e mai nang ni mi kho sa thei ta nei tlak kan ni love chu lam zong soi to lawang thu dang soi to zo kang a han ti po chuan a thiam na zong som khomin za chuan ne ngei tum chuan a bei zui ngat renga zanria rel hun a han ni meu chuan a thin rim trun to mai ni a tong kam po chu a du tui lo so to khera mai hei chen hi ka boi pui to che ti hai lo nang ni mi chedai kil karami le ngal enge mo chu tia mi han nar viau reng chu ni ka du apiang ka nei thei ti lo hrero palai karon tiranga i lo narani vai zongin i chak lo khopang mole in chung ko chunga hian enge thlengang ti zong ka soi lawang lo in ngai tua chiang hle ang che ti in a ho ta nuwa TAITEA po chu akal chak boka reiyak lova ni zan lama an chet na mun chu a thleng zui thuaya chung lai vel chu han chian zungin zan thilama ni se an hriat dan kha alo sual lem vaklo mi som pasari borvel set an lo that areng chu lo ni in bual khang anen khan an soi war lo sok ve hi alo ni
silai po pakhat a mu nge nge a adang chu an lo khom mana ni nge yang chulai vela chuan thoma re kheramai kalzui le ngalin apia fe ami pathum an thana mun a han thleng le chu an ruang te po chu an kalsan ang chuan an lo la oma pasaltha ni om tak po an ni ve silai ro an hum lo ti an riat sa kha an nia chulai borvel nim bukara chuan a silai chhara chu han thol tha in kirle lamala katan a hnut chhia taria abe sei ai ma in an lo tol kir thui man viau mai thoma han ngai thak zel ta ka chuan apia muala thom om chu abeng thazet chuan a he theita phim khur tak chuan apan hnai zui tangala mei khu te po alo chuak lat lata reilawa chulai mun chu thleng phein mei khu lo chuak lat te po chu mu in karlawa an tonga hiat phang na china thlen hu chuan angai chang zui ta an in hlo na sat ema wang chuan an thinarim hlom kheramai ma se chu ti chung chuan beizui zelero an chak viau hran lovani ti chu an kam liam dana chuan alang reng maya ma se an khai pa te chu an ngai chang lo thei bik lo an ti ve nak hloma an oma nuam chia lo ti po chu an hoi hera chuan a mu theya atom hun la atha in thingzung thar po mai kara tomin chung ho chu abi kar reng maya an tong po chu a hre chiang thei hle ani alama in tu thuan po an bol tan deuh chau ani mele chulai mun la chu ango tha in athim deuh rui mai nge nge a thingkung lian tak la tamin in phen na tur tha la atam na roe chung ho chu wak dar po an om mel lovin an phim khur to hle maya chutia abi reng lai chuan pakhat chuan zan thila chuan kan mita in thlau deuh ni in ka hria mei cher kan ti mi thap po in min ron thel hau lo mai te kha mak tak zong ani keini tan la chet lak ngai na om hau box si lo ne hetiang mi pahni elek ti ngot ani hlek lo mai karin phak bakin an lo pasal tha dai mai ka ti hetiang mi hi kala hrengai lo reng ati bor maya midang po chuan lo chun zom ve ngal zatin aningot takasin ataka han ton meu chuan an dang lam big zia alo hriat khop mai pasal tha an soi kan lo hriat ve te po hetiang tak hi chu an wangot o masin mi zatel deuh tho in mi pahni po kan ngam lo wa cha chu ani ber mai hi mo ti in an tonga uang lo hlom kher maya an thutlung na hriat adu awang chuan TAITEA ero kalson maya tumri lo rei fe maya tom nu chuan an thu pui vai chu a ngak chuak ta kham lian a chuan ole kan ngai dan te soitla na tha in ka hria kan om dan tur hi han soitlang ila kan lalpa le za chu apa kha chuan an khua hial wa hal dar vek turin min cha kha nia ma se kong laka po hei mi pahni khat lek laka kan tlomin kan tlan chhe chu ani der mai ne kan nun la kan la hlutlang hle mai sia malam kan pan se langem nge ni kholama kan kir le mai don kan ngai dan han soitlang te ang u khai a han ti chuan an ngoi deuh thap hloma chuta pakhat chu ronding chuakin keizong ngam lo chala chil kan tat ni berin ka hria enge mo za chu an nula hau nat wanga kan nun na kan thap kherang ni tuna ma po kan thian te mi heti zo zai an tluk to hi mo enge a hlut na le kan ta na tang kai na ni an khua po wa hal ta te rengila an ngoi bo mai don lova eng tika emo an laron erlet nge in karinga keini point kan la tuar let ve nge yang chu wang chuan kan lal te la ka po eng po huamin kir le mai ka due a han ti chuan midang ho chu an lo thum deuh huka chu ta midang ronding chuak ve le in kan mi te pahni lek po kan ngam lo chu ani hot mai sia a khua phei chuan min lo chimi bar lawang ti po soi har khop mai nie ka ma mi soi kha dik rualin kum khua ming chet ai chuan engemo mi pa kan ni ani lom ni
arpa hlui sen meu poin damrenga tumbik nemo voi khat thi tur theu theu te chumole ahan ti chara chara chu ta zong an ri tanuai nuai mai tu han lak ber tur la hria ta har bok ne kham lian chuan chiang fak khan soi zel te u khai heti zong in thu mum kan nei thei donin alang lo fum fe ta khan soi zel te u tun hun hi apoi mo ania ahan ti chuan a soi tu ni chu an chak lo tlang hle loma ma se an om dan tur chu soi fel wa tangai bok ne tlema phan chang deuh chin chuan an han soi ta hloma engpo huamin kir le mai te ang u chu ta ma po kan thian te ruang tal kan hon lo zongin adik lawang ti chu an thlop ta deuh hloma tai te po chu a thove huai mai kol ho kholama po upatlanga ten an thu hon an han the chu lalpa le upa ho chu an ri dar dar hloma chu tiang ani zongin chet lak thuaya thaber mai nakti pa chuan hruai lu hal mai tur ani chu nie mi ti lo dan la ni big lo chuan lalnu po in lo khethiam sela atha ome han lom bung bung po angai han lem lova zan lama zu kan khon tlanga nga atok mayalom ti in an soi zui hlom nak naka atuk lama khum dong hal tur chuan wal upa vom thianga le tlangwal panga vel chu tlang au pa chuan akam thot chui ngala nguri po a mel mu a hreom ran lem tolo sai lo ril rupui tling tak ani poka a in siam rem ve thei mai ani atu ka chuan khum ai om na chuan khum tharin om tlet lotin wal upa le akoi te panga chuan do in an hlim tlang dar dar hle a zula an thlit sak de ureng bok ne nuaman ti ve hle ani tuna zong mi dem an hlo na ber chu loi lu ani don ta khuala athang chuak chiang in nula ho thing phur la in an soi sap sap hloma chong pui po dem viau hlei thei ani bi hlei ne mo mi tam zo khi chuan kan hnial hawin karing lo ti tok la bo lo thik ru deula an om ve nok mai boka lalpa le chong pui chung chang chuan ti ti alua chiang kheramai tlangwal zinga po soyan ka in he nu hi chu thoi ma se ka ei hlek hleine a chon le amal in vo chhodik lutuk te anaw tam tlei du om lutuk te hian mitala zar mai zonga ni hi fiam thu ti taka lo ti tok la bo lo ma se lalpa me zong tluk rual ni su le an lo ui pui tui lian thlir liam fo thin nula mel tha chong pui zong an lalpa mei ni turin aloi lut ngei don ti zong a chiang ta viau mai upa chal ngura fa pa te ero an ril ru taka chuan an lom chia lova ma se an far nu in chutia kholai fa apomot ai chuan lal mei ani chu tha an ti soka hetiang hian an lalpa hian ron ti lo ngat se zong an khua chu chua sana phubalak hial an du to kha ania ma se an be sei to lo nuwa in sui fin zai an ron rele sei chu lom om lama an ngai ve ta so kani tai te le bual rang apo tu thuan an bar mol lai chuan tai te chuan an thutlung na kan kheta boka tuna chuan kholam kan pan to mai donem ni a han ti chuan bual rang apo chuan ani mai don lom ni hun rem changa dar choi muturin kakal le khopang mole rei rial thei kan ni lo azunin min phuar tariau mai a han ti zom zata tai te chu anui hak renga an bar kham felta ka chuan in siam zui ngalin asilai hon khapu chung chuan kalan siam ta ngala chumini chuan khua po ban man thei an in ring to hiala man mo taka kalin minaran aya an chakawang chuan chonu hera meu chuan an khoram wal chung an in chhir thleng ta hial mai bual ranga chuan ngoi te lompa kan thang rei ve bok nen kut ruak ngota kholu ai chuan therlo enge motal idap teang tin khua a hlaviau ran to lo bok nen sakhi emotal ka tur zong chuan
an ram chin hriat bel to ani boka an vak zui tangala bak pu mual sok azo chawanga nangin chom zil mual ron fang chho thungla se hor kung bora khan kan in nga mai donia bual rangan a han ti chuan an kal zui tangala chom zil mual chu fang chhovin mual chan ve vel a thlen chhota ka chuan sakhi huk pam pam thoma hreta a ve zui ngal zata har salem lo taka kapin se hor mual lam chu apan zui ngal thuaya an in nga na mun tura chuan a sakhi put chu han ngatin thingbul zola chuan ha dam zetin a thu on duaya rei yak lova chuan bual ranga po chu ron thleng zui ve ngal main ani po zobuang bok chu aron pu chho nop nopa nui hui chung chuan sakhi tak ngial po ka mu hau lo mai changkel ra mina lo tlana hei ka mu chuna ni sia ka kap ta mai ti pa chuan tai te bula chuan thut mun aron rem zui ve ngala tai te chuan e khai zobuang te chu satui ber zo kalom sa chiar ani lem lo wang hian an kap le mai zo kani ati ziana sat kha lo ti ve thuain bual ranga po ahlim ve le ta deve ani chuan khua iloi lu thuai zok te ang sapua kan langai don bok nen zan lama len chua kan du don bok si bual rangan a han ti chuan kalan siam zui le tangala kar lawa ko chua chu thleng thuain an ha lem lo boka han din khomuan zok bak chaw lo chuan kho chung an dai lut zui tangala ram kal ho hun ala ni chia lo bok nen nau pang tual chai mai baka pitar putar bak mu tur an tam lo kher mai ma se nau pang ho chuan tai te chungai na takin an lo be ve siama a sakhi put nen chuan an mudu pa form bok nen an sui dua mai lal in an thlen don ta ka chuan bual rang nen po chuan an in then sui ta tai te chuan a sakhi put chulu ka chuan han ngatin in chunga chuan aloi lut ngal zata in chung lama chuan upa te chu an lo ti nak hloma chu tia tai te mel an han mu chuan lal nu chuan o khur deuh dar chung hian o ho ka tai te alo thlenge tin aron pan hnai ngal ruaka tai te zet zong angai na hle ani ti po alang reng mai i chawem tin aip te pui te chu alo lak thak saka tai te po chu ain da fel zui ve ngal thuaya apuin alo biak na chu han chang sokin pona sakhi kada kan po fel nga lo ange a han tia api chuan engdang reng angai sak hlei theilo atupa chu pon lama chuan aron zui chuak ve ngal zata tai te sakhi po na bula chuan lo thu ve in an zin na chan chin te chu azot seu renga tai te po chuan thatakin api chu alo chang ve zela a sakhi ka apu zo nu chuan api chuan sakhi chek chu in chung lama chum tura choi lutin thangra a sakhi sa choi chung chuan tai te point api chu azui lut ve ngala sare mol pa chuan apu te ho zo na chu lo chang ve selin ngal chun lal pa thil ti dan le kong laka an che dan a han soi chu apu te ho chu an phu dual mai khai o chu tiang mai maya a khon bol fa patha wang chu atlang wal te nun na ui sa khau lovin a hau sakamo eng anglal nge mo ani reng chu le ngoi teu chu tiang mi ani zongin keini po lo in ven angai hial om mange kati enge mo in ngai dan ni le lalpa in a han ti chuan upa ho po chuan han soi ve zung hlomin chu tiang ani zongin khoven chu kan ti mak mo ani tak chu mo keini khua aya lian zok an ni awangin min zuam ani chu mo lo ti ve hlomin chu ti ani chuan zan nga kher ai chuan walu pa le kan pasal tha te po kam thot thuaila zan in la po in ralveng in siam tha an lo ti mana lalpa in a han ti chuan upa ho chuan tlang au pa chu an tir chuak ngal fata
reilova tlang au pa chuan wal upa le pasal tha te chu ron khomin lal ina chuan an ron loi tak taka thun mun te an han rem fel nu chuan lalpa chuan ole wal upa le kan pasal tha te in lo omrem chang hlau chu ati zia hle mai hei ka tu pa te thian dun ngal chun kholama an vazin chu an khon bol upa fa pa nen an va in muthiam chi alo ani oma tin taite an akam thot ang chuan a han hril chhong ve le wal upa le an pasal tha te po chuan makan tin chu tiang lal chu lal ro pui tak an ningai lo ti le a khwa le tuite ta na lal tha zong an ningai hau lo ti po an khe chiang hlom hle ani chu ta wal upa chuan khai o an vati mak bok ve mo chu zong an khon bol upa chuan an lal pa chu athunun hne hle don ani chu mo alang reng mai chu taite kong laka chuan engza chi mo in kuk thuk ni a han ti sui zata taite chuan atam lem lo somni thuar tham vel chu an ni ang lo ti fatin an meng kok hlom mai an mani ron zui tu tam tak zinga chu tiang zat an tha thei dan chu chiang tak a riat an chak hlom hle ani lalpa ero athin rim chu alo in pet aru na samaya pasal tha te po chuan an lalpa thin rim mel chu an mu mai bik haulo pasal tha deng boy chuan an du chu an mu nge yang chu mole atlang wal mi somni thi po an lalpa chuan poeti lo zongin midang zong ala ron tir nge yang ma se chu ta zong keini po kan lo che ve hle turani a han ti chuan lalpa po chu a tho huai mai wal upa le pasal tha te chu ti zui ngalin chu tia tai te an ron uma wang chuan tuna po hian an ron thok zui zel lawang ti la soi thei ni lo chuan ral veng kan in siam nge ngai ni lo in rin lok thei renga kan in thla da sual thei tlatani tin ral veng in siam tur chuan thu an pei fel sui ve ngal thuaya ma se chu song zan lama zolbuk atanga in tira mai tumin zanria bar tur chuan an trin sui ta ngala zanria te an bar kham hnu chuan tai te po chu tei chuak sui ngalin bual ranga somin zolbuk lam chu an pan sui ngal sata zolbuk an han loi lut chu an ni thian dun song mi mit fung na an ni in an ron ho lama an che dan po kha an lo khe thoi nual to nge hloma chu ta wal upa chuan ole kan kim khat ta ni in ka hria ti in aron tho chuak trai chu ta khaile hei kan lau tu pa taite te thian dun sin po dam te in an ron thleng theya alom om khop mai chu ti ruale ro in an wazin na lam chan chin po kan khenual to ma na le ti in chan chin kim chang chu a han kam thot le phota tlangwal hovin taite te thian dun chet vel dan an han khe chiang set chu makti in an hoi he ho hlom mai walu pa chuan han soi chun som halin chu tiang chu ani awangin kan lo inven lok hi a tha hle a kan pasal tha ten an hria eng huna po ri thut thei kan ni awangin zan in atang hian venbu ka kan in om chok angai don ani tuna tang hian zan lai thleng kan omanga zan lai a midang in kan chok le turania tu tenge om masa ang le a han ti chuan keini kan omange an ron ti ngal supa walu pa chuan e khai avalom omin avahan thlamuan thlak te lulem kan tlangwal te in tlom ngai na san zia kan mu hian kan thla muang tak mewani ole in vain in huam veka ma se zan khat thil thu mai ani don lova chu wang chuan ahma satan po midang teral ven hun ala thleng ve tho don ti hria ila atha ome zan in chuan thang ru ma te thian li kha om ma sa atang te se han ti suin zan laia thlak tur te po chu arwat fel sui ngala tuna chuan ral veng tur te bak chu nularun sang akai thei ta e a han ti ta ka chuan
tlangwal ho chu an chuak dar ta sang sanga zan enge mozat aliam nuwa po chuan thom thangwa reng an khelo fe kal le ram chuak te po an ral tri in nun za len lo takin hunan mang deuh reng maya chu tiang an awang chuan tai te chuan bual rang hne na chuan ngoi te lompa keimani wangin kan khuala kan ral khel rei tama ma in ka ria han in thla zalla achi si lo kei ka ngai dan chuan ngal chun khua khawa bi thlaka an chin wa chian lo tha in ka he riau mai a nangin khua hi lo uap ta la kawa bi te rengang a han ti chuan bual ranga chuan khai chutin min thlim ngot thei bik lawang keima zo khi ka kal ngal lo chuan le chutia mania kalte i lo ril ru reng chuni ti in amel ka maya tai te chu han nui hakin a khai chutin lung lova lak chi po ani hleinem thil ni phung ka han soi mai chawani e a han ti chuan bual ranga chuan naktu ka chuak nga lang i soi kha adik viau mai hetia chin hrelowa omreng zong thil nuam po ani haulo lo ti ve in atu ka chuak tur chuan ril ru an siam fel ta ngala an chung ten rem ti chia lo ma se ril ru nuam lo taka omreng chu thil ti chia ngai hek lo le an tum lui ta thowani kol ho kholama ve thung chuan lalpa tai te po in puwa cha fel to in chongpui po ril ru hlim ru tak sia omin alanga pawero in atilang ngam chuang lova athuam nei ve ang chu an unaw chuan siam dunin chumi zan chu an in loifin hun ani der to mai si lom tum lem lo ma se a hria piang chuan an lom pui ru ang reng hle a abik takin kumbi tamchin te chuan an lalpa chu an hrethiamin an lom pui viawa dik tak chuan lal tam tak te poin me an lo nei the thua thina tu man an mu he ngai lem lo lal tan chuan a poina le arem lo na an khelem lo boka tuna po an lalpa chuan ring nun kong chuk chho adai kim ta zok ni anga in aro puina bel cha tua an da thiam hle zok ani lalpa le upa te po in po cha ve in zubel po chu an ron pulu thia hloma zanria barma po chuan zubela in hung tuar to mai lal nu nguri po chuan lal mei nei thin zia le apa ngei po khan tar lama me loi man tep ti po reve renga adin muna dang lam don chuan lowa wangin ril ru hre oma lak lo atum ru ve fana tuna zong a mel mu po a hre om ran to love ma se lal nu ani na ero man thiam zual sau angai don ti chu hre thiamin a thu nei na mana tum ve ran to ma se ami zia miswala ni lo wangero chuan a chuan chezonga chet la kero aril ru chuan a hoi ran lem lo zanria bar kham nu lok chuan ron loi lu trak hlomin lalpa chuan ole nga khotlai lo mai la seifa te dan le dun lo angin kan kal don ania kan huai mol top mai niang chu ole upatlanga ho khan mi pahni khatin war huai mai ula tuna kal ngal mai te u a han ti chuan upatlanga le upanu pui te ho chu an in zui chuak ta dama mei loi tura ni akara rai puar ala ni zui bok la taka ruai fang kha tok via vin lalpa po chuan a hriani leng len hun pel reta chuan chongpui chu an ron ruai ta bung mai le mei chelama tang chuan longpui tu an nga deuh bok nen an ron zui dua mo ruai pa ngai aya thahnem an ni hot mai loi chali lo fa ran po in siam lo va loi mol top tur an ni angin upatlanga chu kongka chuan aron dak luta hei kan lo thleng ta der mai tin an lut zui tangala thuam keng tu te chuan chilpuan le thil dang an ron keng lut zuta loi ar nen lam chuan an ron in keng bor ve a mo huai tu te po chulal chuat pui zawa chuan an thu khup maya an hlim tlangin
an kho in lung rual na le lim na te ti chiat an hlavin ani na taka chuan lalpa TAITEA an du na le an rin to ka wanga he khua hi ron pan khom an ni bok ne khonuam tak ni chun som zel chu an du tak meu meu hlomani chu wang chuan tu na po an lalpa ming chiat an hlau puina atang chuan an in loifin ta po hi an lom ngiang hlom mai upatlang chuan thil ni dan le aro pui taka thil an kalpui lo dan te chu a han kam thot hloma chu ti chung chung po an lom pui em mai chu lalpa TAITEA meu po alom ve hle ani chuta upatlang chuan ole tuna chuan tlang au pa khan zu han sem sela zan in nana na song adu apiang tan zu kan khon tlang aning chu han ti in amazing hlap tu bera atang zui ngal zata chong pui po athian te chuan akhum chu siam fel puin lachil te chu pha in azan ma saber turani dona wang chuan ama po chu avei khor ve hle thomai khum aya chuan athian te chuan thut pui thapin zoite te hian an ti sep hloma an mel po hlimin chong pui la a mel thabok ne thing na kara ni zung ron eng sar ang mai la ni zana rei tola an hlim tuala khonge ti in tlang au pa chuan tui han so in azai ta vo mai le chuta zet zong upa te lung hluya leng thar ve ta aniange zain an lam ta mup maya an thoma tlangwal te meu poron chuang kai ve in molom na le lom na lam thil ani boka kolovin lal ina chuan an ron loi ve ngam hiala upa deng phunga chuan ngoi te lalpa kan mi le sa te la an lomin he khua kan kai nuwa thil thlenga ni ang hian molom na ruai kil ngei an be sei riau mai engtin nge moni don ni tin an lukai phur to chu an in din chok zak hloma lalpa po chuan e khai chutia ka khua le tuite mevin an be sei chuan kan ti be dong hau lowang le nak tu ka se chal kan khong thuang chu le a han ti meu zong an wahan phur te lul ngai em chuta pathoi suak lian a chuan khonge nu thoi leng le mar ching i chon ban vornan o ti a hla ron hrilin nu thoi mar ching ila zabo sal rual ni in azulemin athok thavei bok ne chon ban vora asu phei hai mai le among bor lian thazet aron po lau mai kara apuan bi tlin bak pen savin mei eng thlara ama langwar po vo mai chu upa ho po an mit menga puk rui hlom mai ani hlim taka zan chu tum to in khuan masa han khuan ta ka chuan an trin thei ta rama chu po upa ten atuk lama lom na om dona wangin tlaiwar em chu dika an riat lo wang chawani TAITEA le bual ranga kal ta po kongchin riat chian sa kal an ni boka an chak thar bok ne chumini po chuan an thleng thui manin atu ka zong ngal chun khua chu an ban man ngei an ring hialani film khur taka beng le mit chipa chung zela kalin an ti ero an thul chuang hleilova dar choin alai relevant ne thu te chu bual ranga chuan war farana han sep velin TAITEA ril ru chu chau chuang ngei atumru ran renga chutia han be ngial ta ka zong TAITEA meu po chuan thangzai alo du ruk ziale thil dang rengin alunga lu alo zia te chu han soi ve in duain ka kumbi ala tlem hret ti mai lova zong chung pui nuwa loi ngal rum mai kana phialani atel lo zongin kadam zo lovang ati ve hiala bual ranga chuan athu riat du zong anor chuak chiang hle mai TAITEA po athian thaber kianga chuan a in zebreng du bik ta lo zong ani e bual ranga chuan ole chuti ani zongin khwal kara le ngal buaina atam du boxia loi thuaya ngai ani chumo kumbi a zong buai vak te su khai lo ti ve in an in po dun boka
an hlim dun khera mai zan ria te an bar fel hnu chuan meilum ai pa in an ti dun renga leng hnot ar khuan hun vela chuan an mu ve ta khatia ngal chun tlangwal ho be dong kir le ta kha thim hnuwa khua chu loi lu chawin tlangwal ho chuan an lalpa mu an khe thu chu an soi nak maya kham lian a chuan chu zong lau thong su keiman in ma ka hruayange zanria bar khama ka va muang engkim zep nei hau lovin ka kam thot vek don nia a han ti chuan tlangwal ho po chu an lomin an ho tu pa ber zong pasaltha tia han chal tur ni lo ma sela an fakin an chuang ru ngei mai an ai o in an lalpa thin rim mai sen a tong don chu ani sia engpo ni se a hnung zui zong an in chir hau lo lom takin mani in lam chu an pan ta sang hloma kham lian a po chuan a chung te hne na engkim hrilin anau thi ta te luvun chau chu an hona wangin ama poin lalpa chu a mu pui thei don thowa chu wang chuan anau te ho po a phut du tak lo thu te chu a han hrila zan ria chu abar zui mola abar kham fel hnu chuan vai bel po zu khomuang to lovin pathanga aip te pui chu akin a chuak zui ngal zata lal ina thlen chuan kongka tang chuan loilu a han dil masate te a lal ina po chuan upa pahni khat bak tu ma dang an lo la om lo bok ne kha kham lian in lo thleng to ani mo lo lu to khai ti in thut na tur chulal pa chuan a lo ko mu thuaya kham lian a chuan thun mun han rem zui ngalin a mai uang lo hle ani ti po chu an mu thiam maya chuta lalpa chuan in chin min han kam tho te khai vai bel la kai pa chuan han ti in kham lian a po a he hil tak chu a muya han liak zau zawin chu zan thim cha muk maya chuan a thu soi tur chu a soi hre ve hle ani ti po a mela chuan a chiang te ke le khua thim tuk zetin a ril ru po a thim cha muk mai zong ani e ma se enge ni anau te ho tha zong a ho ngam tur ani tia han in ti huai sen luin ole lalpa idu dan zong kan tlin zo tangang lovani hi mo a han ti tham tuaka lalpa churon kun nai ngalin engmo isoi min han kam thot thoite vin fe mai hian a han ti tora kham lian a po chu a phuzok mai nge a o han thian khak khakin ni e khatia kan han zui ta kha kan khria thau lovin a hnung lamakal kan nau te chu an lo phil zau chu ni in kan zan ria na hmuna me che tur an fom chu an lo phil le nuala chuta kan han om khom ta ka chuan kan kim lo ti kan khe chuak chawa kan han dap zui ta chu mi pasari vel an lo that man reng mai zan la athimin kan tan che ta har hle maya me cher nen kan han wa kual la in an tan du thu sam ani hot mai bok nen ral veng te in siamin kan nau te ho ruang po kan khom ta hloma i thu ngai poi mo in atuk lama chuan kan zui sela ma se chu ti chung po chuan pasal thadang lambik tak an ningat mai kan khiat lo le mu lo hlanin min phil ta reng maya thim la chuan ati boy ve hau lo mai bok nen kan chel ngang lovani kan kal zel chuan an kho thlen ma in min that vek thei mai don ni in kan kheta kan nau te mi som thum don min tha sak man reng maya kan han soitlanga kir le phot maila lalpa ten ro thar han re le phot mai te se ti in kan ron kir tangot ani kan nau te po in hon sen chi ni ngal lo chuan an ruangero kan zal tha an chi vun chu hei ti in aip te puyami chu abun tarui mai lalpa chu te tuarin chu tianga lu vun ngot han tlim hur mai chuan arab ve hle ani upa te po chu an tol dor mai nge a atok khung fel le ngal thoite puma vada la athang
thut muan ar khuan huna in ron kal khom le don nia lalpa in a han ti ta ka chuan kham lian a po chuan arut le tamol mola upa ho an ron loi kim ta ka chuan kham lian a thuron thlen chu han hril chhongin eng tia ro han nei chi nge moni don ni ti in an soi zui ta nga la achang le an tlang wal te chu an han dema achang le taite te thian dun chet mang chu makan ti in zan thim hnuai a po du to ka chet la thei an ni awang chuan mi bik tak an ni nge yang ti po chu an soi jing kheramai za chu apa po chuan chu zong lalpa nang po in I helovem ni min hruai chua lai po khan bahla hau lovin thim zinga min kalpui thei ani khamo khati lai khan ke chuan makka lo ti rudai to asin ma se mi hring ve mai thowan ni a chua chapa pahni chau an la ni le ngala ma se khatiang za te meu khan an bo chil thei lo chu amak ka ti reng re ne phlom lutuk ti in au ki chu aring kheramai upadang te ro chuan an thu chu zukin a thu rima enge mo chu ti taka kan khopoi an soini an khuan en lamang hial kan du tak chu ni an han ti zet chu za chu apa thin chuan a tuar lo ta kheramai le ring fe fe awin kan khopoi an soi in hello bo ka fa pa chunga an thil ti kha in helovem ni chu bak bak enge om chuang ati tun to maya lalpa la chu meng khup lupin akun reng maya chuta uparang vela chuan animo if apa chu athiam ama chau chu ania thisen farkhat em po a hlo nem le chu I phuba lak du na tan chuan kan tlang wal te nun na engza nge I phut I fa te an thiem tu fa ten nge nun na chan kan lalpa em ni ini le ti in a thin rim tong khong to boka a mai za du ta big lo za chu apa la ameng kho tu ye mai ne a thin rim em maya upa rang vela la chuan a soi dikin lal zong ani haulo ma se an lalpa chu athu hnuai hne hle ti aru kin a in heran mai si a mai ro chu aru ka an lalpa chu hne a lalpa manga beile tumru ran chuan a in sum ta rama ole bung somruk le panga na chu alo top le ta a bung somruk le paruk na min lo ngai thak sak le theu don nia